Zanlaiah dar so pakhat le achan ve apela mini somli to so som pakhat hei Zanlaiah in khom tur kalme kani mi pui kan tam veo don me ko ran mi pui kum hlui tha dan that tak ani kal mo to maya Zanlaiah in khom hi kan hlut tu la ko ran mi pui te hian zana po kan tam veo tu ranga yang tu na po hian no pang te po Zanlaiah khom turin so ta po so za mi te chen ho Zanlaiah khom an sim do na he tu na hian kal mek boka Zanlaiah khom mi kan mangrei tu ngai lawa Pathianin in lan na te kan nei mai zel ani pumaro di ka po Zanlaiah khom turin he local bo maya nom le don ani Zanlaiah khom tur nu ho te chuan heti lama po Zanlaiah khom tur shooting ten lo nei me buka ti hian kan kal mo mai ni he uma chuan a po tian an lo la kal zel boka Zanlaiah khom tur tang walam tung ate lo la kal zel mai ko Zanlaiah khom hi kan hlut kan ti to kha la kal tup mai ni pa chung coin votan ti mel big le ale we nga te po Zanlaiah khom don ni po Zanlaiah khom tu kal zel ku tang wal lian mo po Zanlaiah khom don chiang ani ti hian
chiang hle mai kum hlui tha dana tha hle mai kan du ber kan mutan u engi rong bol tu thatak alo la kal zela Jeremiah Jada Kumthum Chang Suni Pati Chang Suni Paru Suvin Pathian Thuilo Ngai Shaku Ti Borana Lo Hilalpa Sangai Na Rauni Alaina Patichu Kangai Ufangin Tharse Thin Tu Tinin Rin Omna Rupuye Lalpa Chukachan Kualani Inum Lai Nitia Chu vangin ama chu te siang lalpa chu ma ha dan chuan lalpa chan lam na be sia na veng chu tha ni kurin thon ni bung ru chang that le chang ni thu pathian khomai ka chu sot pui lo wa in bu lo na turin ma tho pui tu ten kan nge chiam chu kun lo ma ka ngai tha chia chan lam na ni a ran pui che sia ngai te u tu ni hun lo om chu ni a ngai te u tu ni chan lam na ni chu ni tu hun Pathianin min hruai thlen hi hun lo om ani a chan lam na ni ani chu va turin nak tu nga lo vila tu na hian ti tran nga lam u tu tluk na dik siama Eli suata na rin Kumthar le turin tun hi
Pathian ta na ganin beg tu hun tra ani thar sang sampi manga Pathianin hruai thleng le ta e Kumthar lum takin hruai thleng tu lalpa kan Pathian chu fakin hom rawhse e Kumthar a hian ko sho Zanlaiah khom zong te Isa le kharawa Malsawmna dawng durin du sakna chibai kabok chewani kan bulami te theu Kumthar du sakna danin chibai bok te bule open air service toite ansuya kumkai puyatan kumtui thaliam puyatan isua thavera
Kan bang ta Zanlaiah khom kru Kumthar chi bai Kumthar chi bai pelle hi tunga Kumthar chi bai wan pelle Kumthar chi bai Hey, betul, sebayang. Usai. Kumthar sebay. Kasem deu pak. Oh, Kumthar sebay. Kumthar sebay. Kumthar sebay. Lai itu kan cibai tinggi nanti. Hắn chú dạ chị đang nhà hồi ok cùng thao chị bày cùng thao chị bày sang tay nè chị bày hey cùng thao chị bày Mình cắt rồi. Kumthar sebay. Kumthar sebay. Hega. Ini ni Kumthar sebay. Happy New Year. Happy. Oh, usan. Kan lain buk về lớn cái này. Cái rồi. Amen. Amen. Than Zanlaiah khom chukan bang ta nuam khop này kan upa ka than upa kan chibe baswan Kumthar chibai Kumthar chibai ole Kumthar chibai kan pastor kan nau chibai velo kan ta la pui phusela oh ye na trin khan la Kumthar chibai oh yes Kumthar chibai avan lo moment Ui, in buk vàng. Thọc trà lê mày. Nè. Chị bảo, ô, đâm mày. Hey, kan pastor Kumthar chibai. Bye với cô. Oh. Ui, Kumthar chibai.
lệ chỉ khán cùng Zanlaiah khom chu kan bang nga kan ho thado na Zanlaiah khom mi kan hlut tu lat ko thami pui po kan tam kan mo khan kon bo rok tem kan tilang lenga chon Zanlaiah khom le abe bom chu kan du taw don ni kan in khom banga ti khwan bazar kon bo rok tem kan lang tro engi hei hal pu ang chi kha thom chu om ziu na kum dangai chuan a tlem khaprem thap chu ni lo ma se kum dangai chuan a tlem a thu kan oi ani ti kha chiang in ka ria kum danga chuan Zanlaiah khom bana te point ari nui no ya in khom bang te poi kan phuzok zok zela zaina chuan chu tiang nu tuk chom lovin voi ni thum vela chu aria a om ve thawangai la chuan a ba ke ro chu hei arik chun zom lo alo mom khop mai mi pui te poin thu kan oi via wa alo mom khop mai ti hian thanin khan la me ka hi Zanlaiah din hunani ti chon hai security an tha khop mai a ti hian security an lo oma ei form nen anti thale me KVP anni zowa Kumthar chi bai kan duty te an thakho me khui Kumthar chi bai imbuk pang ni wang hian thom te pore ani kumdang ai chuan reseu chu omna kumdang ai chuan thom chu re ti achiang reng mai Zanlaiah khom bana po thom lu tu kom lovin KVP and duty ti hian anti thale ni Kumthar kan chuang kai ta kan la chi bai velo Kumthar chi bai ka khita kain chi bai to le ti khan kum sang ni som hi panga chukan lo chuang kai ta Zanlaiah khom te kan zawa zana hi bazar kon te po kum dangai chuna ria kan soita kangin Kumthar hi intan kum thra lo ni sela Malsawmna lo dung la Pathianin hruai zel chu rawhse in zawai Kumthar chi bai vek ule